Dooby chu ni khat chu cycle in a lenga a thian te pahnih chuan an rawn phak a ente cycle chiat zia hi tui ek na sa si a thian te chuan musi takin an tong khuma ro ron sura Dooby chu a accident ta hlau maya a kele ko chu na ti hle mayam ina vatlen chuan anu chuan a ron ngai sak thuaya Dooby bang te chu tuam saka I ka cycle ka chelu tuka atui ek na sa boxia ka accident ta lom anu chuan nakina ka lei sak don chania atita a ni khat chu Dooby anu chu pona fein strawberry te lau chuk maya chang te nuaya chang urna te chuan chang chu a ur min ta a strawberry chu a hera sama strawberry tui te siama a chang ur min sa le strawberry chu bazara a vatlut pui ta a savong te sazupui te le mi rang rang in an ron dora a thil siam chu tian ti hle maya rei lo te a chang le strawberry tui siam chu a ral zo ta thuaya Dooby cycle tu lấy tur chuan cycle zot na dora chuan a vakal ta a Dooby cycle thar nei chu lim kher mai anu ne na lom thu a se lim devin khat la phim kur takin khalang che o a thian te nen chuan lim takin anin kom zui ta a ni khat chu Dooby chuan le ma sia ka ti nek lai chuan a bula chuan zo te lo kalin a rong man te chu a ron ti ba pa ta hlau maya rong man tur tuakin Dooby chu hatela ava in lo le a sa te siama ei tur chi rang rang te chu an dor lo chol te ne na chuan a pe a chuat te not fai a dar thlang te not fai bawk a lai lamah chuan rawng leina tur toisa chu engemawni zat a hlawh chhuak leh ta a rawng zawrhna dawrah chuan a va lut a rawng thar a va lei leh ta a lem ziak zirna school ah chuan sazupui te ho nen thil lem zian va zira kina chuan sazupui chuan a rawng hman lai chu ti che ta hlau mai a Dooby chuan thil phal takin sazupui nen ah chuan a rawng lei thar chu a pe ve ta a
sa zupui chuan mawi takin Dooby lem chu a ziah sak a an hlim dun em mai ni. Nikhat chu Dooby chu kholai a lenga chuti mek lai chuan savam pakhat hian in pakhat a kan thu lo hrila chu vele Dooby chuan man hmawh tawkin in kan na lam chu avapana in kang mek chhungah chuan zawte naute pakhat hi lo la tanga Dooby chuan man hmawh tawkin toy la la a leih hu a. Zawte naute in kang a tang mek chu ava chan chuak ta ni. Dooby hi uite fel tak ani a midang te tran pui hre lo mi te pui nuam te em mi ni a chutia zawte chan him tak nuah chuan zawte chuan in lama a hruai ho a anu hena thilam zia te hrila anu nen chuan an bol fai a anu chuan ei tu te lo siam a. Dooby chuan a zawte chan him chu bawng hlute te thit sak a anu le zawte nen an pathum chuan dawhkanah thil an ei ho ta a toys nei te chu Dooby chuan a khalh tir a na khinah chuan zawte pakhat hi an inah chuan a lo kal a a naute a rawn zawng a Dooby an him tak a a naute a lo kal awang chuan lawm awm a ti hle mai a lawm manah eng emawni hi a pe a zawte nu chuan Dooby hnenah lawm thu te hrila an in mang tha ta a. Nikhat chu Dooby le sa zupui le savam naute hi school an kala roller skate hin la a khal an zir ta a Dooby chuan a thiam lo awangin a tlu ta top mai a thian te chuan an nui zat na sa mai a ina a ho a Dooby chuan a pa hnenah roller skate a tluk thu te a sai nuwa a pa hnenah roller skate min le ve ro ti in a dila a pa chuan roller skate le sak ngei tumin hotela a in lo le ta a sa te siam a dora lo cho te ho ei tur chu pe thina tlai ni chuan Dooby pa chuan a hlo lak mangin Dooby roller skate tur chu a lei sak le ta a Dooby pa in a lo thlan chuan Dooby chu lo la mu hi la a pa in present a ron hon chu a han hong a du tak mai roller skate chu a mu ta a lom hle mai a school be ka khung vata thur takin school lam chu kal le ta a school a chuan thian te nen chuan an in ti sia ka Dooby chu zei takin a tleng ta zel zel mai a lom man pakhat na lai la ta a
Ano moy don ne chuan in lama a ho a apa chuan hlim takin alo ko a ni khat chu Dooby chu cycle la ram ho ya tlan lai khop ria ran ri tur mai a te kla a ro te ron sura chu ti lai chuan kal khong a hian lung pakhat hian zo te lo de la amai na chuak thei mai si lova Dooby chuan lung chu nam son a tuma nam son zo bok si lo man mo to kin sui la turin an in lam chu pan ta a apa frizen đã thật chu ala a zo te om na lam chu pan mo takin na pan let ta a suin lung chu puara a sai ko nung lama chu na sui ke ta lung chu buộc son ta a zo te chan chuak le ta ni zo te chan chuak chu ina ho na a bol fai le veka ei tur te siam saka zo te chu ri la tram ma wangin a pe nga thua ya thil ten ei zo chuan tua zo la nin fiama lem te an zia ka pi po a ten uaya an him hle ni ni khat chu Dooby le a thian te pahnih hi nin khela anin khel mek lai chuan an bol chu tuya chuan tak pal ta hlau mai a Dooby chuan long lengin an bol ti liam chu zuk char atuma bol char tura akon chu tuya chuan a tlapal ta hlau mai a chu vele a thian te pahnih chuan an hmu to kin Dooby chan turin long leng a chuan an chuang vata an thian pa Dooby chuan zuk chan chuak ta a a thian te pahnih chuan Dooby chu an in lam an hruai lo a sa zupui chuan ei tur te lo siama bawng hnu te tem in tira Dooby chu khuma chuan duat takin an mu thil tira sakai no te chuan ei tur a siama sa zupui no te ero chuan pawna thei a lo thunga Dooby chu na ki na aron har chuak ta a sakai no te nen chuan sa zupui no te na lam chu panin thei te an valo puya anin kom ngai nan hlim hle maya
an thian pa Dooby-a'n har sapna to lain a thian te pahnih chuan an puya duat takin an enkola thian in kom ngai tak an nih zia an tilam thin ani ni khat chu Dooby chu vur tak lain pheng phelet chain ram noya kala chuti lai chuan sa zupui pakhat hi leilai kora chuan alo tlapal tarlau maya chu Dooby-a'n a hmuh ve le hrui zen la thuaya sa zupui ron chuatna turin khur chhungah chuan a tlak thlata a sa zupui chu tam takin a chan chuak le ta a sa zupui chan chuak chu Dooby chuan an ina hruai ho a anu chuan an pahnihin alo bawt vai a an eitur pizza te a siam saka rim takin an e ho ta a naki na chuan Dooby chuan sa zupui chu anu bula hruai ta a anu chu lo lom hle maya a fakat chan chuak tu Dooby hne na chuan lom thu te alo hrila ni khat chu Dooby le savom nau te hi cycle khalin kongpuya chuan an tlak kol vela naki na chuan savom nau te chu a accident pal tarlau maya chu vele Dooby chuan va pui vata man ho to kin atlana sakei nau te hne na chuan a thian pa accident dan te chu va hrila sakei nau te nen chuan savom nau te pui tur chuan an kal ta a sakei chuan kar khala damdo in lama an hruai ta a doctor le nurse te chuan an lo zek sona damdoi ten pe a Dooby chuan eitur chi hrang hrang a siam a a thian pa damdoi in a awm nek chu Dooby chuan a eitur siam te kengin savom nu nen chuan an va kan ta a eitur ten pe a naki na chuan doctor chuan savom nau te chu ron check a dam takin damdoi chu chu san ta a savom nau te lom lutuk chuan Dooby hne na thil pek a va hlana chuti chuan savom nau te nen chuan an thian pa sakei chu an va hmu a an in kom ho le ta a
ni kha chu Dooby le se zupui nau te pakhat hi an leng vela cycle an tlan na leya chuan se zupui nau te chu atlapa ta maya a hnuaiah chuan tui a tam si a Dooby chu in mai tu voi na sa hle roi zen la turin in na ma tlan ho vata roi zen avala a thian nu tui a tla chu chan chuah tumin man hmo tawkin a ho le ta a roi zen hmang chuan Dooby chuan se zupui chu a chan chuak le ta ani Dooby chuan se zupui nau te chu an in a hruai ho a sam te a chem ro saka ei tur te a siam saka bong hute te a thlit saka chang te pe in tui takin thil an ei ron ta a nakina chuan Dooby chuan se zupui nau te chu anu hnen a hruai ho anu chuan lom mana thil chi hrang hrang a lo pe le a chang ten ei ho ni kha chu Dooby le savam nau te hi school an kala se zupui nau te pakhat hi sakei nau te dang chuan an lo musita an lo vela Dooby an chu hriat ve le sakei nau te te chu va hawa in wangin ngein vel ka ve mai tur cheu nia tina va hawa Dooby chu lo hlau hle maya se zupui nau te chu Dooby chu ma chuan a lom hle maya pi pu a ten uai tu na lim takin an in kom zui le ta a aya chuan Dooby chu anu le patinen chon ei hova arsi ten en hova zan lo rea Dooby chu kuma chuan amu hi ta sia ya tu khua lo vara Dooby chu lim hle maya aha te nota thingpui le chang te chu e a thian nu se zupui nau te chuan Dooby te ina chang chi hrang kengin Dooby thil pek ron pek tuma chu Dooby na hmu ve le a lom hle maya anin ku thian thatak ni turin anin tiam zui ta